Mizoram Today channel clear to ten zawine che bei ule khong in he channel hi lo subscribe pa min lo clear section turin ka so ma che kan health minister Dr. R.L. Thanglian chuan naw nei tur thina chungchang en fiang ala ni ang ti in thu chu asiam ni som pariat thariat sang ni som ni pani ni nga ni a hawan doi thlak taka boral ta Mizoram thari te boi kumsom thum panga pu isakmal som sang anu pui hor toki khuwa Aizawl Civil Hospital a thi thu hian min thawng hle a ka thin lung takin poi ka ti in ka suna a kalsan tak a pasal fanaw a chung te zong zong ka tur pui tak zet ani pitte boi thi thuwa an khwa hor toki village council tele tlom ngai pol NGO zong zong in thu chua an siam po kalo mu a an khonu thi chungchang an thu chua hi an ti tu reng ani ti po ka hria he thi narun thlak tak chungchang hi ngun jok le fel jokin en fiang ngal ani anga in tha da na wang emo dong da na le in ngai sak lo na ang chi thil thleng a ani chuan chutiang mi te chunga chuan dan angin action lak nge ani ang thil fel lo mani phot chuan sarkarin ati tur dik tak ati nge don ani